Vawiin chu lawmawm deuh mai kan ngaithla dawn a ni. Isua chanchin hi boring kan ti em? Ti lo tiraw? Mahse in ti in tih ve thin ka ring tlat a ni. Aw, inkhawm te hi boring in tih ve thin ka ring tlat. In ti ve thin tho tiro chang chuan aw honest ang aw rawn in mark mark that vel kha ngai lo ni ka hrethiam vek cheu a nia ninawm ve thin a ni thutak hriat hma chuan maw keipawn ka ning thin alawm nangmahni ang rual ka nih hian ka nu hianin Inkhawm zan apiang hian biakinah min hruai thin a ni, a naupang ber ka ni bawk sia. Kei chu inkhawmnaah min hruai reng thin a, ka ning thin em em a ni. Chang chuanin biakin kawng tluan hian ka pheikhawk hi tiang ka hrut phei lui thin a ti hian maw. Biakin ka lut chiah ka mu ka ka bawk a ka mu lui thin a, tiang chuanin ka lo ning thin a ni. Biakin kal te, ah Pathian lam hnaih te, Isua Hriat te, hnaih te, neih te, pian thar te kha ka chak lo a nih chu. A boring hmel ka ti thin a. Keini hun lai chuan ti ve khang lang ila maw kan tleirawl lai chuan inlak pa kha a ngai em em a ni. Tunlai Korean ngaisang deuh deuh mipa te chu kan zingah khan awm ve se maw? E a ni chu a ti kan ti nghal mai dawn a ni. Ngo pawh kan duh lo, kan naupang lai chuan pa kan duh lutuk a maw? Chuvang chuanin pa tur chuan ruih thei thil tih te kha a ngai khan kan hre tlat a, meizial zuk ruk te maw, zu han in ve te khang kha kan chak tlat a, kha kha khawvel chen nana kawng tha ber emaw kan ti thin a ni. Mahse bumin kan lo awm a, hei helai hmunah nizanah ka rawn thleng a, Ka rawn lut a, kan hmuh cheu a, aa hmuh in nuam ka ti a, ka hnuk te pawh in ti ulh lek lek a. Nangni ang rual ka neih hian camp ka luh ve awm pawh ka hre lo. Nangni chu ti hian hei youth camping te tunlaiah chuan a awm tawh a, heti hian kum 13 atanga 22 in rawn lut ta a, a lawmawm em em a ni. Pathian in duhna te maw kum naupang te in nih lai atanga Pathian in rawn zawng ka hmuh te khan In ti sual dawn lo tih hi ka hria a nih chu. Pathian hming fakin awm rawh se. Zawn tur dik tak vawiin hian in rawn zawng a nih chu. Chuvang chuan vawiina kan thupui tur chu interesting deuhin kan dah ang a maw? Vawiina kan thupui tur thupui te kha in ziak thin em? In notebook ah khan speaker thupui aw eh tuna kan thupui chu sap tawng a ni dawn a ni maw? Eh phurawm in ti em? Umm vawiina kan thupui tur chu maw? Jesus the way tih ni dawn a ni. Le, ziak ru le. Mahse, sap tawngin kan sawi dawn lo a ni aw. Mizo tawngin kan sawi ang. Mahse, a thupui kha khatia dah te khan a mawi a, a hril kim ve in ka hria a nih chu maw? Han ti interesting nan khan Jesus the way, kawng tha ber tih vawiinah Isua kawng tha ber tih kan sawi dawn a ni. Umm. Le, kan Bible chang inngahna tur te chu Johana bunga Chanchin tha Johana bunga chang khat atanga chang kua Chanchin tha Johana ziak bunga chang khat atanga chang kua kan ziak zo em? Kan ziak vek em? I ziak em? Notebook i keng si eng eng atan ngei tih han ziak ve rawh le, ziak rawh le. Umm. Notebook notebook keng lo ten in thiante hnenah te pawh nakin a in lo en leng a. Ziak zo em? Ziak zawh hmasa ber ban phar ang, pawimawh ziak zo tawh zawng ban phar ang. Umm. E. Ah, vawksa ei thei lo kan awm em? E. Arsa ei thei lo kan awm em? A kan hmeh dawn chu ka ti chuang lo a, mahse kan zawt ve hrim hrim che nih chu. Tikhan arsa ei thei lo te kan awm a, vawksa ei thei lo te. Maw, artui ei thei lo kan awm em? Kha chu kan hmeh tak tak dawn vawiinah ka lei alawm. Artui kan ei thei vek tiraw? Aw, a lawmawm e. Chuan, ah, Johana, Chanchin tha Johana ziak tho, bung 14 chang ruk chhinchhiah leh rul e. Chanchin tha Johana ziak bung 14 chang ruk. Chanchin tha Johana ziak bung 14 chang ruk ziak zo em? Chuan Mathaia. bung 20 chang 16. Mathaia bung 20 chang 16. Umm. Kan ziak zo em? Umm. In chiang tiro. In hre chiang tiro. Mathaia bung 20 chang 16 a nia, Johana bung 14 chang ruk. Aw, le, kan ziah zawh tawh chuan tawngtai an tawi kan nei lawk ang. Le, mit chhing ang. Hallelujah, Amen. Kan Pa, vana mi, Vawinia hian i hmaah kan lo kal a, kan duh che a, kan zawng che a. Nangin khawngaih takin tun hunah hian i Thlarau Thianghlimin Lalpa min pawl la. I thute hi mihring atanga sawifiah theih chi a ni lo va, hriat famkim chi pawh a ni lo. Thlarau atang lo chuan kei mihring hian vawiinah hian engmah tih theih ka nei lo. Nangman khawngaih takin i Thlarau Thianghlimin min rawn kal tlangin kan za hian min rawn zirtir thar leh la. Zawn tur dik tak he khawvelah hian chawlhna dik Isua Krista, kawng tha ber Isua Krista he camping ah hian kan naute rawn lut te an zawn hmuh theuh a, kawng tha ber Isua Krista chu kawng chu an zawh theihna tur leh an hmuh theihna turin leh chu kawngka zimah chuan an luh theihna turin nangin tuna i thu kan puan chhuah tur te hi Thlarau Thianghlimin mal min sawmsak ang che. Min zirtirtu Thlarau Thianghlim lo ni leh la, kan thinlung min hawnsak la. Hrethiam thei tur ten nangin min tanpui ang che, min rawn kal tlang la, engmah tih theih ka nei lo. Tunah hian i kut thianghlimah Lalpa ka rawn inhlan a, ka rawn inkawl tir a, i hmanrua min hmang a, nangmah zawk vawinia hian thusawitu lo ni leh turin Isu ka sawm a che. Kan hun keimahni i kut thianghlimah kan rawn inhlan a, kan rawn inkawl tir e. Isua Krista hmingin kan dilin kan tawngtai e. Amen. Awle, i thusawi zawhah kan zai ang. Aw. Pen chhuak ang kha kan thiam e. Umm, ring deuh deuhin kan zai ang. Pen chhuak ang te kan sang a. Chuan a nih leh, mak taka hlauh, mak tak leh hlauhawm taka duan te kha kan thiam em? Aw, an ta pawh kan sang aw. Zalen deuhin, nuam deuhin hun kan hmang dawn a ni. Le, tunge kan thupui tur kha sawi thei le? Hmunah kan thupui tur kha Jesus the way kan hrethiam vek tiro. Kan hrethiam tiro. Umm. Le, Bible chhiar ang aw. Chanchin tha Johan a ziak bunga chang khat atang changkua kan chhiar ang e aw. Bethesda dil a dam lo tih dam. He chanchin hi kan hre tawh em? Bethesda dil chanchin hre tawh zawng ban phar ang. Bethesda dil a dam lo an dam thinna dil kha umm hre lo te pawh kan la awm a. Le, vawiinah kan zir dawn a ni aw. Chumi hnu chuan Judate kut pakhat a awm a, Isua chu Jerusalem khuaah a han kal a. Jerusalem-ah chuan Beram kawngkhar kiangah dil a awm a, chu chu Hebrai tawngin Bethesda an ti a, hulhliak panga a nei nghe nghe. Chungah chuan damlo te, mitdel te, kebai te, zeng te chuan tui rawn fawn hun chu changin an lo nghak reng thin a. Dilah chuan vantirhkoh a lo chhuk thla a, dil chu a zut ti phul a. Tui phul hnuah dil a chhuk thla hmasa ber chu eng natna vei pawh ni se an dam zel a. Umm, khami thleng kha chhiar phawt ang aw. Le, ka thusawi lai chuan min rawn en thap ro le. Umm. Tunah khan Bethesda dil chanchin kan chhiar a ni. Le, damlo chungchang erawh vawiinah hian kan sawi dawn lo a, thil pawimawh deuh mai kan sawi dawn a ni. Mahse tuna kan chhiarah kha chuan Bethesda dil a awm a, chu dilah chuan vantirhkoh a rawn chhuk thla thin a, tichuan chu dil chu a rawn ti phul thin a ni. Tichuan chutia a rawn ti phul lai tak chuan, Zu inchiah hmasa ber chulai chu pawimawh ta a ni. Zu inchiah hmasa ber khan damna an chang thin a ni. Miracle, healing, eng natna vei pawh ni rawh se maw? Khawvela natna khirh ber, khawvel thiamna ina a tihdam theih loh pawh ni se. Khang hun laia natna ṭihbai awm ber phar natna pawh ni se, kha dilah vantirhkohin a a rawn tih phul lai taka a zuk inchiah a nih chuan eng harsatna nei pawh ni se, an zuk inchiah chuan a hmasa ber an nih chuan damna an chang ṭhin a ni. Hmasa ber tiang. Le, a rualin a hmasa ber tiang. Umm, kan ramah chuan maw, school ah te hian ania Mizo kan zia pakhat tha lo deuh chu kan hriat reng pawh hi kan chhang ngam lo reng reng zirtirtu te hi vai bulah college ah te kan kal a maw vai chu e an thiam loh thlengin an chhang vek tian an tia an lu hi ti hian an tia maw a question a answer an hriat loh pawh kha an chhang eng atinge an confi nih chu tihsual te kha an hlau lo Mizo chu kan ni lo thin. Miss ten sir ten zawhna min zawt a, a answer kan hriat reng pawh tihsual kan hlauh avang ten kan chhang ngam lo thin. Maw? Kha kha a tha lo a ni. Like hei ka rawn zawt zeuh zeuh dawn cheu a, kei chu thu ka sawi chuan min en thap ka duh a, zirtirtu ka ni thin a ni. Maw? Milar sual a te min ti thin students ho in e mood off kawr te min phuahsak thin. Kei chu maw zirtirtu ka ni thin a, chuvang chuan thu ka sawi lai pawn in en thap a, inchhan te kha ka duh thin. Chuan thusawitu tan a nuam a nih chu maw lung bulah tunge thu sawi reng paih ang. Hei he sound box hmaah hian nileng in thu ka sawi peih bik dawn miah hleinem, min chhang thei lo a nuam lo maw min rawn chhang zel rawh u aw. Aw zingah chaw in ei tui em? In ei puar em? Aw khatiang khan. Tichuan. Chu dil ah chuan damlo te chuan va kal ta thin a, mahse a hmasa ber ni kha a ngai ta nih chu. Chulai chu ni pawimawh em em mai chu. Tichuan chu dil ah chuan natna chi hrang hrang vei te, natna khirh ber khawvel thiamna in a tih dam theih loh pawh ni se. Chu dilah chuan Vantirhkohin a zuk tih phul lai taka a thleng hmasa ber an nih chuan an dam thin a ni. Kan sawi uar deuh a khalai kha hmasa ber nih kha pawimawh em em a nih chu. Tichuan chutah chuan mi tu emaw kum 30 leh kum riat lai chak loh vei a na a awm ve a. A ti a ni. Chu dil kamah chuan damlo ho in Vantirhkohina dil a rawn tih phul hun nghak khan damlo ho khan an chang ta thin a nih chu. A bulah khan an riak a, an awm thin a nih chu maw? Tichuan Vantirhkohin tui a rawn ti phul chiah an tlan a hmasa ber nih tumin hmanhmawh tawkin an dive lut ta thin ta a ni. Tichuan chu dil kamah chuan damlo pakhat a awm ve a ni. Kal thei lo zeng a nia. Tichuan aah kum 38 lai chu dil bulah chuan a lo awm ve tawh a nih chu. Khawngaihthlak in ti em? A bul lawkah damna a awm reng a tiro. A bul lawkah damna a awm reng a. Mite pawh an dam fo a. Ngaihtuah chiang mah rawh aw, hei Bible chhiar hian maw chhiar liam tawk tur a ni lova, mithla thin tur a ni. Le, han mithla rawh u le, dil inhriat thiam dan ang ang khan han mithla ta u la, e i dil kha dik lo, hei khati khan ni lo, mithla tha rawh e, aw i dil kha ang lo bik, dil kha han mithla ta u la, tichuan le vantirhkoh mithla leh ru le, a rawn chhuk thla a ni, e i vantirhkoh kha negro ni lo aw. Aw, vantirhkoh kha rawn chhuk thla a rawn ti phul ta a ni, phul in hria em? Aw, a rawn ti phuan pawh a rawn chawk phuan vel a nih chu tikhan chuan a kianga damlo te khan zuang lut ta thin a, an hmanhmawh thin em em a ni. Chu entiu chanchin lawmawm tak a niang tiro damlo tan kha hmuna damna awm kha a dik em? A dik nge dik lo? Dik tiro, chanchin lawmawm tak a niang kha damna hmun a han awm te kha. Mahse he damlo chungchang kan sawi mek kum 38 lai kha dilpul a lo awm ve tawh tan kha chuan kha damna hmun chanchin lawmawm em em ni si kha a tan chuan a beidawnna tizualtu mai a ni. Engatinge? Kha damna chang ve tur chuan dil a zuang thla ve tur chuan a hmasa ber nih kha a ngai si a. Mahse kha damlo kha chu a kal ve thei si lo va. Dil a dah luttu tur tanpuitu a neih ve loh avangin a dam chhung khan a hmasa ber a ni ve ngai dawn lo a ni. Ka sawi tur min hrethiam tan e. A hmasa ber a dam chhungin a ni ve ngai dawn lo va, a hmasa ber chanvo kha a dam chhungin a chang ve ngai dawn lo a. A awmzia chu eng ang pawn kha dil kiangah khan awm rei mah se damna a chang ve ngai dawn lo, a chang pha ve ngai dawn lo tina a nih chu. Engatinge? In a sawi lo heti hian. Isua'n chu hmuna a mu chu a hmu a, a lo na rei tawh hle tih a hria a, a hnenah, Tidam i duh em? a ti a. Chu damlo chuan, Ka pu, tui a phul laiin dila mi dah luh mi dahtu ka nei lo va, ka chhuk thlak chhungin midangin min luh khalh zel si a, damlo a ni a, zing kan ti ringawt a, zing an tam lutuk a, zing ka ti ringawt a, zing a ni lo aw. Tanpuitu a nei ve lo a ni. Kal te pawh an tum ve thin, mahse a chak si lo. Kum 38 lai a lo mu tawh a, maw a pan ve thin. Vantirhkau a rawn chhuk thla chiah le chu Vantirhkau a rawn thleng leh ta, thawm a bengin a hria, theihtawp a chhuah ve thin. Mahse a hmasa ber kha ni ve thei ngai lo va ni. Engatinge tanpuitu a nei tlat lova maw? Tanpuitu nei lova dila hruai tur a a pawm a pawmtu tal emaw, a puak a pawthlengtu tal emaw tanpuitu, tanpuitu tih ang le kan vaiin. Umm, tanpuitu hian pawimawh em em a ni. Tichuan tanpuitu a neih ve loh avangin kha dil kha a hmasa berah a thleng ve thei ngai lova. Ngaihtuah ula kum 38 a lo awm tawh ni maw? Umm he lampang lo en ru ula he lampang umm helai khat attention lo la peng lutuk lo ula aw. Kum 38 a awm tawh a, a kum khatna kha dila a thlen ni a ni khat ni te khan enteh u beiseina te kha a nei sang ve awm in ti em? A ni khat ni khan, a thlen ni te khan a va thleng veng a, Aw, e, damna ka chang ve dawn a ni. Hmasa ber ni turin ka chhuk thla veng a. Mahse a beisei ang kha lo ni ngawt miah lo. Miten damna an chang a, a hria a, a hmu a, damna chang kha a ring ve a nih pawn a, a ni khat ni, a thlen ni te khan a beisei te kha a sang awm in tiang. Mahse aw, a va han beidawng tak em! Kum 38 lai beisei tur awm reng si ban pha si loin engvangin nge tanpuitu a nei lova a hmasa ber dinhmun a chang ve thei lo a ni. Mawina ka sawi tum chu maw damlohna chungchang chauh a ni lo a, hring nunah hian maw a hmasa ber nih hi a chang chuan a ngai thin a ni. Damlo chungchang atang kan sawi phawt ang. Mahni ah maw Republic veng thlangah Home Crusade kan nei a. He sermon ka dawnna pawh chu inah chuan a nia. An chhungkua khan lo damlo nasa em em a, an hrisel lo em em a ni. An nu ber te unau kha a nan nei vek mai a. Tichuan an nu ber pawh damdawiin atang a rawn chhuak chiah a nia. Tichuan Home Crusade kan zu nei a. Pathian thu thusawi ve pawh ka tum lo. Mahse min ko chawp chilh a, Pathianin he thu hi min rawn pe ta. Tiang zawng hian kan sawi anga aw. He dil ah pawh hian damna chu a awm chiang a ni. Mahse chu damna chang tur chuan a hmasa ber ni a ngai a ni. Mahse a hmasa ber ni ve thei lo an awm tlat. Kha chhungkua pawh kha maw, an tan damna chu a awm alawm, khawiah nge hospital ah a awm chiang alawm. Mahse hospital a damna chang ve tur chuan a hmasa ber dinhmun thlen ve nih ve te hi a ngai a, a awmzia chu maw, a hmasa ber damna an chang thin, a awmzia chu tisa zawngah hetiang an kai lek anga tiang kan sawi anga. Tisa lamah damna an duh ve a ni. Hospital ah pawhin admit ru, hospital te pawh a awm alawm, a tha alawm, doctor te pawh an awm alawm, damna chu a awm alawm. Mahse engati nge kha a hmasa ber chanvo ang tha tak an chan ve thei lo, an dam thei lo. Tisa lamah he pa dam lo ang chi hian tanpuitu nei lo an ni a, sum nei lo an ni a, damna a hmasa ber chanvo, damna famkim zalenna kha an chang ve thei tlat lo a nih chu. Beidawng bawkin damdawiin atang an rawn chhuak leh thin. Dam loin ka sawi tum in hrethiam em? Umm. Mahse chumi zan chuan Pathianin he entir ta. Pakhat phei chu hetah a wheel chair ah a thu ni. Tichuan he thui ka sawi ta, Pathianin mal a lo sawm a, an thinlungah a rawn nung ta. An tan kha chhungkua tan khan damna kha a awm lo a nih chu. An sum neihna tlin tawh lo. Hospital bill a sang tawh lutuk. A hmasa ber dinhmun an luah pha ve tawh ngai dawn lo. Mahse chanchin lawmawm deuh mai chu Lal Isua'n he damlo pawh hi hemi ni hian a hmasa ber dinhmun hi chang ve pha ngai dawn lo mahse Isua kha chu hmasa ber dinhmun chang tur chuan kawng tha ber a lo nia. Pathian hming fakin awm rawh se. Isua Krista zarah a chan ve ngai loh tur kha kha dam lo khan a chang ta a. Tichuan chu chhungkua pawh chu chum zan chuan thu kan sawi ta, he thui kan sawi ta, damdawi in lamah chuan an beidawng tawh, damdawi an beidawng tawh, an sumin a tlin tawh lo, mahse beiseina thar an nei a, a chhan chu hemi nia Lal Isua tihdam i duh em titu, a hmasa ber chanvo hi i chang ve duh em titu Lal Isua kha an chhungkua tan khan a la pangngai reng a nih chu. Pathian meng fakin awm rawh se. Amen Hallelujah Vawinia hian maw naupangte in nih lai atanga ka hrilh duh cheu chu maw hringnun hi a fair miah lo ania. Khawvel hian a dim dawn lo cheu ania. Frank deuhin kan hrilh cheu ange. Khawvel hian a dim dawn lo cheu. Khawvel hi inchungah hian a tha dawn lo a, a chhan chu khawvel hian a hmangaih lo che a, khawvel hian i thatna tur a duang lo a, a ngaihtuah lo a, khawvel hi a selfish a ni. Chuvang chuan Lal Isua'n khawvel hi a hmangaih suh u ti. Khawvel hi a selfish lutuk. Khawvel hi a fair lo. I rawn chhang lian anga nakinah engatinge he kawng hi a awm bik, ngatinge hei ka tawn bik, ngatinge hei ka chungah a thlen bik tih tur tam tak hi in rawn la pal tlang dawn a ni. Tichuan hringnunah chuan kawng hrang hrang in rawn zawh chho dawn a ni. Kawng tha ni awm tak a lang a bo tawp boral a ni si, kawng tam tak te pawh in hma chhawp a lo la ni dawn a ni. He kawng hi ka zawh chuan chu chu ka ni ve thei mahna, he kawng hi ka zawh chuan chu chu ka dreams chu ka ti hlawhtling ve thei mahna, kawng hrang hrang in hma hian a rawn la inchhawp dawn a ni. Tha awm tak a lang aw. Mite pawn he kawng hian thlang a ti hian an ti a tawp a, chutiang chuan hian miten an fak a, an en sang a, a tha lo chuang hleinem, mite pawn an ti lo chuang hleinem, he kawng pawh i tha tho alawm tih tur thlan tur hi a tam dawn lutuk in hmaah hian. Mahse chu kawngah chuan harsatna te, beidawnna te, hlawhchhamna te khawvelah hian a awm a, chung chu in la tawng ve dawn a ni. Tichuan mi dinhmun in en anga min a hmasa ber dinhmun maw? Dinhmun tha tak, sang tak, hlawhtling tak, sport a ni emaw, zaina a ni emaw, lehkha zirna a ni emaw, rawngbawlna kawng a ni emaw, kawng hrang hrangah a hmasa ber dinhmun chang te an lo awm anga chung te chu i en ve anga ni i la chak ve dawn a, mahse i tan kawng hi a la harsa dawn a ni. Engatinge? Khawvelah hian mihring zawng zawng hian, mi zawng zawng hian a hmasa ber chanvo hi kan chang vek dawn lo. Chang ve pha ngai lo tur hi kan tam dawn lutuk. Le, umm, ding lawk ang, chawhnu lampang te ania mut te a chhuak a, intiharh zel ang aw. Mut chhuak te kan awm kha chuan in thutna te khan lo ding ula, zim mar ula maw, pawi miah lo a ni aw. Hei, hun ka hmang ngai zawlah ka haw leh mai dawn a, chuvang chuan ka hun hman chhung rei lo te hian thahnem min ngaihpui ula ka duh nih chu. Umm. Aw switch maw a la thu le um Aizawl ah te khawpui ah te New York ah te Delhi ah te mi dinhmun tha tak tak dinhmun sang tak tak chhungkaw background tha tak tak Zir lo pawh ni se, pi leh pu te sum an thih thleng a rin tur nei dinhmun tha tam tak an awm. A hmasa ber chanvo chang thei tur ang kha mi tam tak an awm. Mahse vawinia hian inchhungkaw dinhmun te kha le en rawh u le, in mit a var hma leh khawvelah hian in fing hma dawn tihna a ni mai. Midang tam tak Instagram a mi kan hmuh Instagram lifestyle awhawm tak tak a, changkang tak tak, hausak hmel tak, nawm hmel tak tak ang hi kan chang dawn lo. Tam tak hian mite ang dinhmun hi kan luah pha ve dawn lo. Hringnun hi a fair lo ka tih chu. A tluang vek dawn amaw ti suh, a ni dawn lo va nia. Chuvang chuan vawiin niah hian thlarau rilru taksa in inpuahchah ka duh a ni. Chuvang chuan Pathian thu chang ka hrilh cheu a nih chu. Kan chhungkaw dinhmun te en ta ila le han ngaihtuah rawh le. In chhungkaw dinhmun te ngaihtuah rawh le. Chung mite nun ang chu i chang ve pha nge? Chang ve pha lo tur tam tak kan awm a ni tiraw u? A hmasa ber dinhmun chang ve pha lo tur hi tam tak kan awm a ni. A hmasa ber chanvo chang pha ve lo tur hi tam tak kan awm a ni khawvelah hian kei pawh ka ni. Amah erawh chu vawiin niah hian he Bethesda dil kianga Lal Isua Krista a lo kal nia, he damlo hnenah a Lal Isua'n thu a rawn zawh ve thung chu, Kha chanvo kha i chang ve duh em? Maw a hmasa ber ten an chan thin damna kha kha damlo hnenah khan i chang ve duh em tih dam i duh em tiin a rawn zawt a ni. Tichuan he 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 damlo hian a harsatna kha Isua hnenah khan a lo hrilh a nih chu. Isua'n tihdam i duh em tih a rawn zawh khan he damlo hianin a a harsatna a dam ve theih lohna chhan kha a lo hrilh ta chiang mai. Ka pu, kei chu hei a hetah dila min dahtu ka nei ve lo va, kal ka tum ve pawn midangin min thleng khalh zel a. A harsatna a hmasa ber dinhmun a chan ve theih lohna chhan a problem, hringnuna a problem a kha Isua a lo hrilh a ni. Mahse chu chu Isua buaina a ni ve lo. Kha a hringnuna harsatna, a hringnuna buaina khan Isua a ti buai ve lo. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Engang pawn a nunah chuan harsat, buaina, mihring lam atanga a mamawh tanpuitu hmu ve lo mahse. Dawng ve lo mahse, engang pawn a nunah harsatna, buaina, problems chu tam mahse, khang a problem zawng zawng kha Lal Isua kha a ti buai ve lo. Lal Isua sawi awm zeh chu maw, tih dam e duh em a ti a, tichuan kha dam lo khanin a problem a lo hrilh, ni lo, ni lo, ka sawi awm zeh chu i problem ka zawt lo che. Enge i duh ka zawt che? I problem khan min ti buai ve lo. Isua kha kha pa problem ah khan a buai lo. Vawiinah inchhungkaw dinhmun that lohna ah Isua a buai lo. Vawiinah maw midang i phak ve lohna ah Isua a buai lo. Mahse i thinlunga i duh, i beisei, i len huna i nih ve chak, a hmasa ber dinhmun i aw em em thin ka Lal Isua'n keimah kal tlang hian i ni ve thei a, i duh em? I problem a zawt lo che a. Keimah ah min focus la, keimah hi kawng tha ber ka nia, i duh em? A hmasa ber chanvo chu i chang ve duh em? tiin Lal Isua'n min zawt a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Tichuan a hmasa ber dinhmun ve ngai lo, damlo kha engtin nge chungah eng nge lo thleng kha? Isua'n tho la i mutbu la la keiin kal tawh rawh a ti a, Sabbath nia kha dil a damlo ten a hmasa ber te chanvo kha Isua zarah a chang ve a ni tiraw? Damna chang ta te chuan a puan thuah chu a la a, keiin a kal ta. A chan ve ngai lo tur kha a chang tlat a nih chu. A hmasa ber dinhmun, dinhmun tha sang tam tak kan kan dream, kan vision, kan kan rilru awm, kan aw em em tam tak hi kan chang pha dawn lo. Chu chu chiang a ni. Amah erawh chu Lal Isua zarah erawh chuan a hnuhnung ber pawh a hmasa ber kan ni thei a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Nachina fak hla kan sak ang khan etinga hla thu kha ka chiang chiah tawh lo a. Ah etinga ni kha leader ah Jonah hla kha zar tin tliak tawh mah hian umm Isua chuan restoration a awm a, Isua chuan theihna a awm a, Isua chuan chance a awm a. Hei music lampang atang kan hrilh chu anga ka experience ah maw? Tun hmain music hi ka ti nasa em em a ni, rap music te hi. Ah chhim lamah chuan ti hmasa pawl kan nia, Michael M. Sailo te ho nena ti ho kan hun chu en ang a ni. Tichuan a rap pawh thiam lo zawk zawk bik a ni lo, English pawn ka rap ve thei lutuk a ni, ka rap hlui te pawh a awm ve teuh a YouTube ah khan. Mahse maw, Mizoramah khan ka duh ang dinhmun kha ka chuang kai thei thlawt lo, ka thleng thei lo. Khawvela thiamna te, ka talent te, ka theihna atanga theih tawp kan beih khan maw, a chhan chu promoter te ka nei tha tawk lo va, tanpuitu. Chhim lam atang chuan promoter tha te kan ngai a, aw Saiha atang phei chuan Mizoram a rawn lar te kha har em em a ni. Promoter te nei tha lo chuan hetah AZZ te an lar mai mai a. Maw? RD and the Three Rappers tih te. Haa, keini chhim kunah English mawi tawkin kan rap ve hram hram a, RD and the Three Rappers pawh kan tluk lo nia mawle. Puan thuah tel a haw vang vang chi. Kalna tur pawm tawh chuang lo kan khua kil lutuk. Ka bei nasa ve thin ni maw? Award lak te ka chak ve, Mizoram level a a sang ber chawimawina award lak te ka chak ve thin, ka dream ve thin mahse maw chu chanvo chu ka chang ve thei ngai miah lo. Tichuan rap chuanin music chuanin ka nun a ti chhe ta em em mai a maw e khai kan rap ngaihthlak te chu keini te chu e sual rawh sual rawh tih kha kan ngaihthlak a ni mai. Luhlul rawh, luhlul rawh. Kanza zu rawh, kanza zu rawh maw? Tiang kha ni mai e, zu tawn ni maw nui sak mai chu. Tak tak a la zu miah lo ang. Chuvang chuan kan music ngaihthlak te pawimawh em em a ni. Kan nun a hruai sual nasa a ni. Maw keini hunlai te chuanin chhungkaw tin khanin Eminem an kawl vek, Tupac an kawl vek. Ka sawi awmzia in hria, an chhungkua khan Eminem ang tak tak khan awm vek, Tupac ang tak tak an awm vek, keini pawn Tupac an nei hei, in hmah ding hi Tupac Thakur a nia hei chu. Kekawr te kan ha fual thei sin aw. Kan hatle bawk si, tunlaiah hei kekawr fual te rawn lar leh hei te chu a la nep lutuk, keini kekawr hak fual lai te chuan kawng hren nei that a ngai lutuk, a tla palh a ni mai. Kan hak tawk hi kan ha ngai hek lo maw? Tichuan kan thianpa phei chu maw a kekawr ha fual lutuk hi maw khawirinah kan kal a, YMA thutthleng pawh a kan thei lo tep a ni, hei heti hian heti hian a kan. Kan in la rep par rep aw. Niga amaw kan in tia. Aw. Thak life kan tia khawlai ah inti pa tawk in kan haw bedsheet par deuh ah kan mu leh a. A in mil tak tak thei lo. Kan ti ve nasa a ni. Aw. Mara ramah te chuan a award te chu ka la ve. Moonlight award eh thing a tuk chawp thlalem eh ka la ve. A Mizoram level te aw a Mizoram pawn te ka thleng pha ve ngai lo ka dream ve thin ni. Mahse tawpah chuan music ka bansan ka nun a ti chhe lutuk ta maw. Ruihhlo ah te nasa takin ka luh phah a, ruihhlo zawng zawng ka tih phah a music avangin maw drugs ah te sex ah te ka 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 mi ngaihsan te life style anga ka awm avang khan ka nun a chhe vek a ni. Ngaihsan dik kan neih te hi pawimawh em em a ni. Tichuan music pawh ka ti duh tawh lo va, hun te a lo rei a, ka bansan a, ka chawlhsan a ni. Mahse Pathian ka chang, Pathian ka nei ta, Pathian nen kan leng dun a, tawi zawngin sawi ang. Pathian ka nen kan leng dun a, music tih pawh ka tum tawh lo. Mahse keimah a talent dahtu khan ama ropui nan hman ve duh tawh a. Keimah tan ni lo, khawvel tan ni lo. Ama tan hman ve duh tawh avangin hla thar min rawn pe leh ta a, pen chhuak ang. Ka phuan ni lo ania, ka thinlunga rawn dah ania. Ka thinlunga rawn dah tih chuan ka ziak chhuak mai a ni. Maw? Tichuan hla thar te rawn dah ta, Pathianin mal a sawm ta. Mizoramah hla te khan million views a rawn nei chho tan ta tiraw. Tichuan pen chhuak ang kan record lai pawh khan maw recording neitu te ka zaipui te khan e U Ben hei chuan million views a nei dawn chiang lutuk te an tia. Million views ah ka buai lo. Mi 3000 chauh pawn ngaithla se an nunah Pathianin hna thawh chuan ka duh tawk ka ti thin a ni. Tichuan kan record a ka ka tawngtai a an mix dawn a ka tawngtai leh a ka hlan thlap thlap Pathian hnenah Pathian tan chu lar kha ka tum lo hrim hrim. Hmingthan kha ka tum lo hrim hrim. Mite hriat tih ka tum lo. Pathian ropuina chauh ka zawng a nih chu. Tichuan kan han tichhuak ta a, Pathianin mal a han sawm ta. Pathianin mal a sawm a, e a ropui sin, kha hla avang khan in awk hlum tur te an in awh hlum loh phah a, kha hla avang khan drugs addict ten an sim phah a, kha hla avang khan camping te kan nei a. Mi tam tak Pathian hnenah kan hruai thleng a ni. Pathian ming fakin awm rawh se. Tichuanin mak tak leh hlawm taka duan tih te kan rawn kha pawh ka phuah ni chuang lo, Pathian bawkin min rawn ziak chhuak leh a, kan record leh a, kan ti chhuak leh a, kha phei kha chu ah kha a hun laiin million views tling hmasa pawl a ni, thla khatah million views a tling thei a ni a hun lai khan. Aw. Chutiang kawp chuan Pathianin mal a sawm ta tichuan ka beisei miah lovin Thazual Award te rawn awm ta, kan lang ve ta, nomination pali ngawt kan hmu a. Tah chuan pahnih kan la a, chu tunhma mihring atanga ka theihna atanga ka tih lai te leh a Pathian ka neih hma chuan mihringin theihtawp ka thiamna te finna te ka talent hmang ten ka lo ti ve thin mahse khang dinhmun mite chan ang te kha ka chang pha ve ngai lo. Mahse Pathian Isua nen a nih hnu chuan maw kei engtikah mah tanpuitu nei lo, promoter pawh nei lo kha Pathian nen ka neih hnu chuan, Pathian ka neih hnu chuan, Isua ka neih hnu chuan engkim ka lo nei a. Entu promoter ka zawn pawh a ngai lo. The Friday Show kha in hriat ro. The Friday Show zawk khan min rawn zawng chhuak a nih chu. Pathian mi fakin awm rawh se. A nge Isua kha ka lam tang a ni tlat tawh a. Amah hna min thawhsak ta tichuan a platform ah a channel atang tichuan khitah a chho zel Mizoram chauh ni lo khawvelin khang hla te khan lo ngaithla ta a ni chu hmun hrang hranga Mizo awm ten Pathian hming fakin awm rawh se. Chu ka sawi tum chu in hrethiam em? Mihring atang chuan khang dinhmun kha ka luah pha ve ngai dawn lo, ka chang ve ngai dawn lo, a hmasa ber dinhmun ang kha. Tanpuitu te a zarah chuan ka chang pha ve ngai dawn lo. Mahse Lalisua nen chuan ka beisei phak miah lo. Ka phu miah loh kha Isua zarah chuan ka chang ve ta a, pulpit tlangah te Lalpan min hum ta a. Kei a thiamna leh tanpuitu atang chuan khang kha ka chang pha ve ngai dawn lo. Kan chhungkaw dinhmun pawn a zir lo. Video shoot na tur pawh kha ka nei hleinem, ka broke a hrap tlang. Pa, music video ka lo shoot ti rual pawh ka ni tawh si lo a. Pathlawi maw? Kha hun lai khan pathlawi pa te music video shoot na tur dil tut tut ka mawi tawh si lo a. Tunge ka dil in hriam? Khi vana ka pa khi. Ka dil tawp mai ni. Min pe dawn tih pawh ka hre vek. Ka confi. Tichuan Pathian nen hna kan han thawk ta a nih chu. Tichuan chu keina ka chan phak ve ngai loh tur, ka thlen phak ve ngai loh tur thil hi, hmun hi vawiinah Isua kawng tha ber avang hian ka chan phak ve ngai loh tur hi tam tak he khawvel fair lo tak karah Lal Isua zarah tam tak ka lo chang ta a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Chuvang chuan a ni, Vuinia lai hmunah camping-ah, youth camping-ah kum naupang te atanga he kawng dik maw Jesus the way in rawn zawng hi ka lawm em em a, kei ai lawm tur chu Lal Isua zawk hi a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Umm. Chuvang chuan Vuinia hian le beiseina nei rawh u le. Isua zarah maw. Hmun hi ka la luah ve ang. Isua zarah chu chu ka la ni ve ang. Mihring lamah tanpuitu damlo ang hian nei ve lo mah ila. Min hruai thlengtu tur sum leh pai pawh nei lo mah ila. Kan chhungkua dinhmunin zir lo mah se Lal Isua ka neih chuan engkim ka nei ni. Hallelujah! Chu chu ni. Vawiin inhnehna ka rawn chah duh, ka rawn introduce duh chu chu. Kawng dik ni awm a lang, mahse a tawpa boral a ni si hi khawvelah hian a van tam tak em. Tunlai maiah pawh kan hria tiro. Hausakna kawngah chuan number four zawrh chu hlawk lutuk alawm tiro. Tuna kan rama number four hawng zali an mansak neitupa hausak zia te khin hmu em? In lo hre ve em? In hre lo maw? Current in nei lo me. Tun mai Saiha kan awm lai chuan maw? Kan sawi lawk ang. Saiha kan awm lai chuan district dang atanga rawn kal te hian khati khan min ti ziah. Tunah chuan Aizawl atang ka lo kal ve tawh kan ti ve chak hrim hrim cheu ni kha. In speaker hi a piang thar lo niang. A sual riau mai. Kha kan sawi ang aw, car a super bike Honda a nei a, Thar a nei a, Thar lo a nei a, ah Creta class sang ber a nei a, ah Ignis a nei bawk a, a car nei te a bike nei te Instagram velah te a post thin. Chutah chuan a caption ah chuan eh work hard eh work hard until you succeed te a rawn ti ve thin a nih chu. Tichuan. Kan ramah Aizawlah chuan First Cry dawr neitu te an nia. Aw, First Cry chu franchise lian lutuk India ramah. Chuan eng cement, Star Cement te nen pawh inzawmna an nei a, Platinum Award te pawh 2022 a lo la tawh a. A in te pawh an rawn ti lang a, eh khai, pui lutuk, hausa lutuk, sum neihna kawngah hausakna kawng a zawng a, maw? Hausakna kawng a zawng a. A tha nia hriat kawng a zawh a, a kawng zawh kha a hausakna kawng a zawng a. Number four hmangin chu hausakna kawng chu a zawh a, hausak chu a hausa. Mahse a kawnga kha chu hausak chu hausa teh meuh mai tiraw, mahse a kawng thlana kha dik tlat lo a ni. Tichuan a chungah eng nge thleng ta? Tunah chuan. Police ho in a inring lo deuh deuh lai thlalak te an laksak tawh a, Instagram ah in post ang ni tawh lo. Hawngzali nen meuh te hian inthlahrung deuh in police in thla an laksak tawh, engtin rei nge tang dawn te kan hre lo. Hausak chu a hausa, sum chu a nei, a bon lutuk, mahse a kawnga kha a dik ta lo ta a ni. Ka sawi tum in man thiam tiraw? In hre thiam tiraw? Hausakna pawh Pathian a awm vek. Pathian in engtin nge tih? Leia rangka chak leh tangka te i ka hnen a mi a ni a. Bible in Pathian in a duh chu a ti hausa mai a ti. Pathian min fakin awm rawh se. Amen. Hallelujah. Tichuan inngaihtlawm leh Pathian ṭih man chu eng nge? Cash sum te kei pawh ka pian thar nu hian ka broke tawh vak lo. Maw S ramah ang deuh kha chu ka ni tawh lo tiraw mami? Ka ṭi dang che a tia saw kan pi mami saw Millennium Centre ah ka ṭi dang che mahse sawng a man chauh ei rawh aw a ti a. Khatiang em em kha chu ka ni tawh lo a ni mahse hmanah chuan ka broke thei lutuk. A la lal Isua zarah maw Pathian ṭi man leh inngaihtlawm leh Pathian ṭi man chu chu mihringin khawvela kan zawn te vek hi a lo ni tho tho a nih chu. Khawvelah hian mihringin nge kan zawn hriam sum chawlhna Hming that chu number four man sak pah pawh khan sum a zawng a, dik lo taka hausa chungin hming that a rawn khel ve leh tho. Entrepreneurs a intia maw thalai te hmaah kut hnathawk turin thu a sawi ve zak zak zel tho chu hming ve leh tho maw chuan chawlhna a neih ah khan a zawnna kawng kha dik lo vek a ni. Pathian inngaihtlawm leh Pathian ṭiman chu sum te, chawimawina te, aw, hmingṭhatna te tiraw? Mihring tisa taka kan zawn pawh hi maw Pathianah hian a lo awm vek a ni. Chuvang chuan nia Lal Isuain kei hi kawng leh thutak leh nunna ka nei a tia. Ka rawn focus duh lai ber chu kawng a tih lai kha ania. Heta a kawng sawi hi chu Pa Pathian thlenna kawng awm chhun a sawi na ania. Chutih rual chuan he khawvelah pawh hian let me lo en ru le, kha lamah khan engmah awm lo tukverh ramah. Eh, he khawvelah pawh hian hlawhtlinna te, hausakna te, hmingthatna te zawng tur hian Lal Isua tho hi kawng tha ber a lo ni a. Khawvel chen tur pawh hian Lal Isua hi kawng tha ber a lo ni. Pathian min fakin awm rawh se. Khawvel kan chen kan tih ve te kha maw ka ngaihtuah let a, i thu hnuai a awm lo hi maw engmah i chen tak tak thei lo. I thuhnuai a awm lo. Thenawmpa hausa lutuk a sum kha i thuhnuai a awm lo a, i han chen ve thei lo a dik em? A dik em? Umm. Chu sum chu i thuhnuaiah i kutah a awm chauhin a chungah thuneihna i neih chauhin i chen thei ang. Vawiinah hian khawvel chen tur pawh hian maw Lal Isua thuneihna pek tawh zawng zawng authority Isua zara i neih let vek hnua khawvelah leh sual chunga thu i neih hnu hian Chen tur dik tak i hrethiam anga thulehna nen khawvel hi Isua nen i chen zawk ang. Chuvang chuan vawiinniah hian kawng tha ber hmalam in zawh mek dawn a nia, in zawh chho zel dawn. Thinlung takin ka hrilh duh chu nih chu experience atang. Khawvel hi a rawng a, thianten min phatsan a, u leh naute ngei pawh inhuatna hmun khawvel a ni. Pa leh fate ngei pawh inthenna hmun khawvel an che dawng nun rawng a ni. Khawvel hian a tih liam liam che ring suh. A dim dawn lo che. Chuvang chuan khawvel hi hmangaih suh la, khawvel hi hmelmah la Pathian zawk i lam tangah nei rawh. Chuvang chuan tun i hun tha a ni a. Tichuan i beisei te, i dreams, i nih phak ve ngai lo tur. Hei, a chang chuan thil in dream thin a tiraw? Mipa thenkhat example kan pe ang, khumah footballer dream ah tunge kha Chhangtea kha tunge kha LZ a LZ Chhangtea dream vang vang kan neih hun chu kan ni veng a, a harh thut a mahse inchhungkaw dinhmun te i en a, ah inkhawsak harsat zia te i hrechhuak a. Ni ve thei lo tura in ngaia i dream lai pawh i dream chhunzawm duh lo fo. Tin chu hmeichhia te pawh a hmeichhe hlawhtling tak tak te in an ngaihtuah in an dream a hetah hmeichhia a Miss Universe te kha Mizoram atanga a Miss Universe a inpe kha in hria em? Kan hria tiraw? Kha pawh kha maw Pastor in a prophesy daih tawh kum hnih kal ta khan ka la hre reng stage ah kan pahnih min prophesy dun ni. Lalnu Estheri angin Pathianin a la chawi sang dawn che a, dinhmun tha a la dah dawn che tiin kha pastor khan a lo hrilh lawk daih tawh. Tichuan kum hnih thum hnuah Miss Universe ah Mizoram ah rawn ai rawn aw ni chu Pathian min fakin awm rawh se. Tichuan a platform atang chuan khawvel a rawn chawi mawi lo a, Pathian a rawn chawi mawi ta a ni. A Miss Universe platform atang khan. Kan hrethiam em? Umm, Pathian hian he khawvelah hian ringtute hi maw hetah awm a, amah ṭana khawvela eng ni tur, tlang chunga khaw awm ni tur hian Pathian hian min duh a ni. Chuvang chuan amah hian eng kawng kan nuna kan beisei, kan dream te zawng zawng hi amah Isua hi kawng ṭha ber a ni a. Vawiina i dream nih ve i chak tam tak kha Isua zarah i la ni thei dawn a nih chu. Mathaia bung 20 chang 60 ah khan chuvangin a hnuhnung ber chu a hmasa ber a la ni ang a, Hmasa ber pawh hnuhnung ber a la ni ang. Sawmte chu tam tak an ni a, thlante erawh chu tlemte an ni si a. Min hei chu engmah ni ve ngai lovang, a piang thar ve ngai lo ang, vanram pawh a kai ve chuang lo ang, eng a la ni lo vang, a hlawhtling chuang lo ang, an tih sira an hnawl tam tak, an enkan tam tak te hi chung mite zingah chuan kei pawh ka lo awm tawh a. Chu dinhmun chu ka lo luah tawh. Ben-a maw, eng a ni chuang lo ang, Benjamin-a maw, ah, eng a ni chuang lo ang. Eng a ni tak tak, ka unaute ngei pawn min ti. Khawvel pawn min ti thin. A hnunung ber dinhmun hi ka luah fo thin. Mahse vawiin nia Pathian khawngaihna a zarah vanram ka ta a ni tawh a. Hallelujah, Pathian hming fakin awm rawh se. A piangthar ve ngai lo ang, a nun a siam tha ngai lo ang, an tih thin kha vawiin nia chuan thi mai la vanram khi e pup te ka thleng a ni mai e. Chutiang khawp chuan aw e kan thianpa piangthar tir pawh an confi mai mai a pianthar tir chuan ka sharing kan nei a rawn ding a e kei chu zaninah hian vanramah han lut ta ila engatinge i lo luh ve min tih se engatinge ka lo luh lovang ka ti ang. Thla thum hnuah sharing kan nei leh a tunah chuan vanram kawngkhar ah ka inham tang tawk tawk in khang khan ni thin a ni maw. Chuvang chu vawiin ah hian le khawvelah hian thil tam tak in la zawng dawn in hma lamah hian chutah chuan ka hrilh duh chu chu eng pawh ni rawh se kawng tha ber chu he camping a in rawn zawn neih tum a in rawn zawn in fak mek in inpawlna in neihpui mek Lal Isua Krista hi kawng tha ber a ni. Tichuan nangmah a beisei nei ve ngai lo te. He pa hi chu an ti, miten a hnunga sira an hnawl thin khan nakinah chuan Isua vangin mi tam tak i la lehpel anga he khawvelah ngei pawh hian vanram thla i la lehpel dawn a nih chu. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Tawp nan hei kan sawi lawk ang e. Le. Kan zawt teh ang. Bawiah nang tunge hmuh chak ber khawvelah celebrity ah lo kal hnai rawh ka mic hian a tlin lo ni. Ka rawh le. Khawvelah tunge hmuh chak ber i neih. Messi. Messi aw ka lo hrilh dawn nia. Lo kal ve rawh le nang ka rawh le. Umm ka rawh le. Nang tunge hmuh chak ber i neih. Khawvelah hian maw Ronaldo maw aw a phone a tha lo a ni hi tunlai hi Ronaldo leh Messi midang pakhat kan zut ve leh hrim hrim teh ang maw tunge zawh duh le Mizo naupang kan ni kan hmel a tha ban phar ang ban phar ngam ang a ho lutuk a ho lutuk a na dawn lo aw lo ka rawh le lo ka rawh le kan zawt ve ang che nang tunge hmuh i duh ber i hmuh chak ber. Ronaldo bawk aw a an ni pahnih lo midang thil kan zawk ve hrim hrim chiang footballer chauh ni lo midang e han sawi ve tawp mai tu ding teh u um kha lai lukhum kum ka hnung ber ami kha ding rawh le tunge Pu Robert Romawia han ti vaih teh ka thut tir leh nghal che a ni maw Anthony Joshua aw kha hmuh chak hi kan nei thin a ni maw Petera te pawh khan E, thuthlung hlui huna chanchina an lo zir thin maw? Eliza te, Mosia te hmel danglamna tlangah Eli, Petera'n a han hmu chiah mai chu a a phu lut nuam a ti lutuk keini chu Ronaldo, Messi i hmuh chak ang i hmu ang vel tho kha aniang. Mosia leh Eliza tlangah a han hmu kha chu e nuam hi ti lutuk a, ro kha a rel zawt zawt mai ni. Isua hnenah khan e zirtirtu heta kan la awm hi a tha ha bawk bawk teh ka khawh ang maw i i tan Mosia tan Eliza tan ka sa vek ang ka thiam lutuk a ti a nih chu Petera kha ani van atang a rawn chhuh thla tiraw ani bawk te sak a tunge awm paih ang ka sak sak ang chu in pathum in awm dawn nia e. Phur lutuk kha maw? Van atang ropui takin an rawn chhuk thla a, a nin tlangah bawk te lo sak sak te a tum mai mai. Nuam a let lutuk Isua hnenah khan hei Isua kha Petera khanin maw hei a a aw a nuam a phur lutuk thin kha Isua pawh kha tih tur hi a hrilh zawt zawt zel a nih chu chang chuan kan awm hi tha maw e chhuk hrih lovang e hetah kan awm ang a. Isuan ka thil hun dawn tih pawn e thi lovang, thleng lovang ti ve zung zung zel a ni Petera kha maw. Moses leh Elisa an hmuh khan nuam hi ti lutuk a ni maw. Tunge hmuh ka neih ve tawh le milar ah hian le? Ka la nei awm pawh ka hre lo e a, khawvela milar angah hian maw? Hmuh chak te kan nei thin a ni. Tichuan chutiang hmu tur te chuan a thei te chu thei tawp te an chhuah a, tichuan an dream a, Mizo tam tak Messi thlalak pui te stadium a en te pawh an awm nual tawh te ro, nge thei tawp kan chhuah thin a ni. Mahse Davida nena kan danglamna ka hrilh ang chu aw. Davida nena kan danglamna chu maw? Psalm number 27 ah khan ti hian a ti a ni, Davidain, Lalpa hnenah duhzawng pakhat ka dil a, chu mawlh chu ka zawng ang. Lalpa hnenah duhzawng pakhat ka dil a, a ti a, chu mawlh chu ka zawng ang. Lalpa mawizia hmu tur leh a temple a thil ka zawh fiah tur chu ka dam chhung zawnga Lalpa ina ka chen hlen theih dan tur hi a ni a ti. Hei chuan Messi te Ronaldo te Eminem te khawvel milar te teraw Jungkook te Jungkook te teraw hmuh te kan chak thin a ni. A dik a ni. Aw. Davida chuan maw Pathian hnenah a dil chu maw? Pathian hnenah thil pakhat a dil a, chu pawh chu ka zawng ang a tih chu maw? Pathian a ni. Pathian hriat chian hmuh a kianga awm theih dan tur kawng ka zawng ang a, chu chu ka thinlung hian a chak ber a ti a nih chu. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Chu thinlung chu a neih tlat thin avangin Pathian khan Davida kha duh em em thin a ni. Na vawiinah pawh hian a Messi, Ronaldo in hmu chak kha a sual e ka tihna lampang a ni lo. Mahse kha kha entir nan i nunah i vulh len zel chuan kha mi khan a drive dawn che. Chu ai chuan vawiin atang hian Davida ang hian he camping ah hian Lalpa ka hmuh chak ber chu Isua Krista hi ni. Ka hriat chian ve chak tak ber chu vawiin atang chuan Isua Krista hi ni. Chu chu ka thinlung zawng zawng a hmuh chian ve, hriat chian ve, mi. Ka nunah ka naupan lai atang hian hmuh chian ve ka duh ni tih thinlung nen he camping hi kan chhunzawm dawn a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Amen. Piangthar tur hian maw naupan luat a awm lo va, puitlin upat tawh lutuk luat pawh a awm chuang lo a, hma luat a awm lo a, tlai luat a awm lo a, amah erawh chu a hma lam apiang an vannei. Lo hre hma ila keipawh ka vannei ngawt ang. He reilote chhunga Pathian min hruaina hi a ropui em ai. Tunah pawh hla thar te min pek a thinlunga a nihna takah chuan kan share ang chu kawng ka rawn tlan pelhna chhan pawh kal kawngah hla ka rawn phuah vang mai mai ni. Scooty-ah Pathianin min pawl nasa lutuk maw? Ka rawn zai phei helmet chhungah hnuk deuh ulh vel mahni chauhin uap deuhin kawng peng kha ka hre tawh lo reng reng. Ka tlan pe ka tlan pel a thim phei vek tawh si. Ka hawi let a serchhip khuang deuh hi ka rawn hmu ta nih chu. Ka ding ta chawt ehe ka tia mami ka rawn phone a. Ka lo tlan pel daih tawh niin. Chu Pathian nena len dunna thukah hian maw enteh Isua ke bulah hian a lo chawlh theih lutuk a. A lo len dun theih lutuk a. A lo inbiak mawlh mawlh thei a. Khawvel hi a lo chen theih lutuk a ni Isua nen hian. E ka ti, Pathian hian nupui tam deuh daih te hi phal ta se, e ka chen ngawt ang, ka pian thar hnu te hian maw? Mahse ka phur ritna mai mai tur a nia nga tiraw? Chhungkua ro kan rel fel thei leh si lo ang a. Ka sawi awmzia chu Pathianah hian hlimna a tam a, Pathianah hian i goals, i vision engkim a hlawhtlinna a awm a, chu chu a kawng tha ber chu tuna kan Lal Isua Krista, i chan ve ngai loh tur, he khawvel i chan phak ve ngai loh tur, i chan ve theihna tur leh i thih hnu pawha i chan theih tur van Lal ram, Pathian ram, van ram i chan theihna tur kawng tha ber chu Lal Isua Krista hi a ni. Jesus, the way. Pathianin a thu kan sawi te kan zat ang maw min sawmsak rawh se. Amen. Pen chhuak ang sa hmasa aw. Chuan chumi zawhah Mak rak rak hlawm tak a tuan ni aw. A vai ṭawngin a nih kha kha kha. Ka beng ang le. Beng chhuak ka beng kha Ka hlung tawn a beng ni Zagaroa ka ṭhum kawn ka ṭhen kha An rak chin a hmet si Why was my life going down the drain Zawn ah a chim chia Ka hringnung ka nun zia Ka hming lah an chim chia Sẽ dawn lo ka tum zia. beidawng fo Min beisei lo, min chang thei lo Kei lah ka chang thei lo Ka phur a rit em ei Kei zawng ka hit sik em ei But you ain't trying to make a stand But there goes nothing Ka pen chhuak ka pen ka Hmun kawl a pen nei Ka thlir kual ka then kha An rah chin an nghet si Oh I watch my life going down the drain Zawn a chhinchhia Ka hring ka nunzia Ka hming lah an chhinchhia Serh a dawn lo ka tumzia Oh when I push so hard like a freight train An beidawng zo emaw ka tih laiin Van atang chuanin min rawn thlir in Ka beidawng lo, ka beidawng lo Ti aw rawl rawl thawk khawh lo thang khawp chuanin Chak lo na ata chak na thar kha Kan sar ta kha ka chak na hna kha Kan va ta kha ka tla va ta kha Fak na hla kha sang va ta kha Ka hlim ka him a kuta ka luna a phena ka luna thu ka ni Dance walk ang pen ka Dance lang pen ni Sel tung chung kha An rah chung na phet si And now a life ain't going down the drain Krista chhinchhia Ka hring nung a hlim zia Ka hming lah chhinchhia A hai lo ka tum zia Jesus takes the wheel on my freight train Dance walk a pen ka Dance and I'll play me It's clear kung a chung kha An rah chung na phet si And now a life ain't going down the drain Krista chhinchhia Kan hring nung a hlim zia Kan hming lah chhinchhia A hai lo kan tum zia Jesus takes the wheel on the freight train Jesus takes the wheel on the freight train A dawt leh ah chuan i mit a mawi aw. Kan uain aw. Zing leng chhuak hi a ma mawi nge Siam tu kut suak mawi zia a lan tir e Zang thla em mawi khi a ma mawi nge Siam tu kut suak mawi zia a lan tir e Heng zawng ah hianin no ka mawi ber Ian pui a siam ka ni si Mak ka tel a awm tak ka tuam e I tan cho a ni sim hram Ka lo ni si Ka lo ni si Kan vai i mit a mawi i mit a hlu e I thilung a tuan ka ni si Mi za awm le i hmangaih Van ro hlu ber ber ka ni e Kut chhuak hi bel ka thu lung a tum a Ka lo ni si Mak tak leh la awm tak ka tuam Khawvel thirna ṭang la ṭum engin hlut na nei ve lo nia in ngai ni Rosum leh par hausak sa na te Heng chho hi maw hlut na ka lo ti ṭhin Kei ang lung hlui chui tha nei lo hi Tu tan hian nge maw hlut na nei ang le Tiin ka dawn ka lung ngai ka thawk ṭhin Mahse mi chui mi chui lo tu Mi te ang lo van min duh a mi chui reng tu Isu i hmu e Aw i hlu ber si Aw i hlu ber i I mit a mawi mi ka hlu e I thinlung a tuan ka ni si Mi zahawm leh i hmangaih Van ro hlu ber ber ka ni e. tam tak ka tuar. Pathian ropui rawh se. A leng tawp nan tawngtai na nei aw. Hallelujah Amen. Hallelujah Kan Pa van ami. Hallelujah Vawinia nangin kawng tha ber i hnen kan thlen theihna tur leh he khawvelah ngei pawh kan beisei te, kan dreams te kan thlen ve theihna tura he khawvela tisa lama tanpuitu te dinhmun tha te nei ve lo chung pawha kan thlen ve theihna tur kawng tha ber Lal Isua Krista min kawhhmuh avangin vawinia hian Isua Krista hmingin lawmthu kan hrilh a che. Amen Hallelujah Kan pa hei Hlai hmunah hun te ka hmang zo a, kei chuan ka hawsan leh mai dawn a. Amaherawh chu he thu hian min ti thlamuang thin. Nang erawh an hnenah i awm dawn a, tunah leh chatuanin kumkhuaiin an hnenah i awm reng dawn a ni tih kan hriatin lawmthu kan hrilh a che. Hallelujah Amen Speaker in thu sawi leh tur zawng zawng te. Worship zawng zawng ah te Lalpa i thlarau thianghlim in lo cheng la. Hallelujah Amen. Van te khi i in a ni. Nangmah faktu tur van ah khian tam tak i nei. Amaherawh chu in ngaitlawm in kan fak hla ah te kan zing ah te i rawn cheng thin. Hallelujah. Vantirhkoh tam tak nangmah fak tur nei mah la. He lei atang ngei a fakna aw rawl chhuak hi i tan rimawi ber a tling fo thin. Hallelujah Amen lawmthu kan hrilh che a, helai hmuna hun kan hman tak te, i thu ka puan chhuah tak te kha he naupangte thinlungah hian tun atanga an thih thleng hringnun an zawhna kawng kin reng a An thinlungah chi nung anga min tuhsak turin i khawngaihna ka dil che a, Thlarau Thianghlimin an thinlungah nangin min chawmsak ang che. Irvawinia hian Hallelujah helai hmuna rawngbawltu te pawh, workers te pawh Isu i hmingin mal ka lo sawm nawn leh a. Hallelujah Amen Anni ngei pawh Lalpa he khawvelah hian hmalam panin an kal mek a ni. Chutah chuan an tan pawh Kawng tha ber i lo ni a. Hallelujah Amen. Kan chan ve loh tur, kan chan phak ve ngai loh tur, he kan workers te rawngbawltu ten hringnun a chang pha ve ngai lo tur nia an inngaih zawng zawng, chu ngaihdan zawng zawng chu Isua Krista hmingin chhia in lo awm se. Hallelujah Isua Krista kawng avang chuan an nunah lo thleng rawh se Isua Krista hmingin. Hallelujah Amen. Pasal tha tak te Lalpa nangin la pe la, nupui tha te la pe la, rawngbawlna zau zawk te la pe la. He khawvelah hian i Fapa Isua Krista avangin a hmasa ber dinhmun la luah tir ang che. Hallelujah Amen. Tichuan vawinia hian Lalpa hei upa ratan pawh bik takin ka lo tawngtai a ni. Lalpa ni pawh Kohhranah Beram pu ni a, Lalpa Beram te ei tur pe zel thei turin i Thlarau Thianghlimin Lalpa nangin lo ti chak zel ang che. Hallelujah Amen. A rawngbawlna kawng tin rengah nangin kaihruai la awmpui la. Kohhran ten a ni hi chu a an tih bik, a rawngbawlpui te karah pawh amah hi chu nung a awm a ni an tih mi a lo nih tlat theihna turin Thlarau Thianghlimin Lalpa nangin tanpui tlat ang che. Tichuan kan speaker tan pawh ka rawn tawngtai a, Lalpa, ani pawh nangin ti chak zel ang che. He camping ah, Lalpa, he khawvel a i ai a awn a zawng zawng a, nangin Thlarau Thianghlimin nasa takin thawhpui la, chetpui la, a tawh pawh tha taka bawk thei turin nangin Lalpa Thlarau in hruai zel ang che. Hallelujah Helai hmuna Lalpa i hnathawh te hmuhpui hriatpui ve tura Lalpa min thlang a, min rawn hruai thleng te hi ka lawm em em a, Isua Krista hmingin lawmthu ka hrilh che a, he hun pawh hi ni ka chan phak ve ngai loh tur kha a ni reng. Mahse Isua a zarah Lalpa ka lo chang pha ve a, Isua avangin helai hmunah ka lo ding ve thei a, ka va lawm tak em! Isua Krista i kan nunah Lalpa lo va han hlu tak em! Heng kan campers te nunah hian an naupang lai atanga a hlutna hmu fiahtu, hmu chiangtu an lo nih zel theihna turin hna min thawhsak zel ang che. Engkimah lawmthu kan hrilh che a, i kut thianghlimah a thar a rawn inhlan nawn leh chungin Isua hmingin kan dilin kan tawngtai e. Amen.